Pathian thu i lo ngaithla ang u. Thuhriltu bung 12, chang 13 leh 14 chauh hi kan chhiar anga a hma lam hi chu kan hriat sa deuh tho te a ni a. Thuhriltu bung 12, chang 13 leh 14 Solomon-a sawi a ni. Heng thu zawng zawng khaikhawmna hi i ngaithla teh ang. Pathian hrih ila a thupek te vawng rawh. Hei hi mihring zawng zawng tih tur chu ni mai. Pathian chuan thil tih zawng zawng chungah ro a la rel dawn a, thil inthup engkim a chhia emaw a tha emaw te pawh tih hi. Tin, thufingte bung 22 chang li chauh tih kan chhiar lang e. Thufingte bung 22 chang li inngaihtlawmna leh Lalpa ṭih man chu sum te, chawimawina te, Nunna te a ni. Inngaihtlawmna leh Lalpa ṭih man chu sum te, chawihawina te, nunna te a ni. A thu kan chhiar te Lalpan mal min sawm sak rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian, vana mi, vawiinnia Kohhran hote nangmah bia a, nangmah pawl a, i thute zir leh thei tura mi heti zat min hruaikhawm leh avangin kan lawm alawm thu kan hrilh che a ni. Kawte lum hle mai a, mut te a chhuak duh a. Chutih karah chuan Lalpa i thu pawimawh tak mai, Lalpa ṭih tih chungchang kan zir ho dawn a. Khawngaih takin vawiin nia kan thu zir ho tur te nangin a tharin hriak min tih sak la. Kan zavai atan hlawkna kawng khat tala kan chhar chhuahna hmanrua ni theihna turin Lalpa mal min sawm sak ang che. I Fapa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Lalpa ṭih tih hi i. Hei thufing te ah hi kan hmu tam khawp mai a, tin hmun dang dangah pawh kan hmu zeuh zeuh bawk a. Lalpa chi awmzia chu eng nge ni ang tih kha hmasa berah chuan han ngaihtuah ho dawn ta ila. A Latin lamah chuan tih lam kha chu ka hre chiah lo hei Pu Suana te hriat chi a nia. A Latin ah hian engtin nge sawi chiah aw ka hre chiah lo va. Sap tawng Bible hei King James Version ah chuan fear of God, fear tih a hmang a ni. Tin, kan Mizo ah hian hei tuna kan han chhiar ang pawh khan ṭih tih a hmang bawk a. Ṭih tih hi chu Mizo ina kan hman danah chuan hlau, kan thil hlauh deuh hi kan ṭih ṭhin a ni. Sakei te hi a ṭih awm khawp mai a, ṭih bai awm khawp mai a, a bung hnaiah kan kal ngam hauh lo ṭhin a ni. Chutiang chuan ih ṭih tih kha chu Mizo ṭawng chuan kan hmang ṭhin a. Chu chu ṭih tia kan dah hi a dik tawk lo mai awm mang e aw tih te ka ngaihtuahna a lo awm a. Tichuan Contemporary English Version ah chuan Respect and obey God a ti a, respect and obey. Chu chuan zah leh a thu awih kha a kawk ta a, fuh hle tak pawh kan hria a. Chu chu vawinia chuan Pathian ṭih, Lalpa ṭih kan tih hian kha ka khaikhawmna kan hmang ang a, zah leh ngaina tak chunga a thu zawm leh chawi chawimawi hi Pathian ṭih chu a ni tih kha kan thutlukna ni ta sela a tha a ni. Tichuan Pathian chu ka lo ṭih ve thin reng em tih te khan in zawt ta ila, zah mi kan zah zawng tak te chu tih an thu kan zawm thin a ni. Chuvang chuan Pathian kan ṭih chuan kan zah a thu kan zawm thin a ni tiraw? Mihringah hian an ti ta ila mi kan zah zawng deuh mai chu kan ngaisang a, amaherawh chu an bul hmai a awm te hi kan hreh deuh tlat thin a ni. E a zah awm em mai a ni chu. Keini ang a bula awm chu a nuam lo te pawh kan ti thin a ni. Amar chu helai Pathian ṭih kan sawi naah chuan zah leh ngaina ngainatna kha tel a ni. Mi kan ngainat deuh bulah chuan awm nuam kan ti thin a ni. Tiro. Ti hian an sawi thin a, mi fel bula awm chu hahthlak a, thil tih sual palh, chet sual palh te a hlawm a, mi tha bula erawh chuanin awm a nuam thin. Chet sual a hlawm lo, min hrethiam em em a an ti thin a ni. Chutiang deuh lek chuan Lalpa ṭih tih kan sawi nahin zah tak chung sia ngaina tak chungin kan ngainat pawh chuan a bula awm hi nuam kan ti dawn a ni. Tin, thu kan zawm thin em? Pathian thui kan lo zawm fo em? Tin, kan chawi mawi thin em? Entirah, a thu zawm Pathian thu awih chu eng emaw chenah chuanin eng emaw chen mi hmuh loin a tih thei a ni tiraw? I room chhungah pawh thu kan awi thei kan zawm thin a, chawi mawi tih kan sawi lan tur a chhan chu Pathian chawi mawina tak tak nun nei tur chuan mi hmuhah tih lan chhuah ngai thin a ni. Pathian chuan min hmu a, a hre vek tawh mahsela midangte laka Pathian chawi mawi nun kan neih dawn chuan mi zingah Pathian kan zahpui lo a ngai thin a ni. Chutiang nun te chu kan lo nei reng em? Ti kha vawiin hian an en thar leh ta ila, kan tunlai khawvelah hian sawi tawh ang khan thalaite zingah Pathian ṭih nun hi a pawimawh hle in ka hria a. Han en vang vang a, a khawlai leng te eng nge ni, a hawi dan vawlh vawlh sa chu han tih chi te, a kal dan vawlh vawlh sa chu han tih chi emaw Pathian zahna Pathian ṭihna a nei lo mang e han tih tur te pawh hi kan lo awm nawk tawh te pawh hian a hriat a. Chuvang chuan vawiinah hian Lalpa ṭih nun hi ka nei em tih kha ngaihtuah ta ila tha ang e. A dawt leh chuan engvanga Pathian chu ṭih tur nge kan nih? Chuan tunah khan kan ngaithla a, a chhan chu Pathianin kan chungah ro la rel dawn a ni tih a ni. Kan thurin number sawmna chuan ni hnuhnungah chuan mi zawng zawng kaihthawhin kan la awm ang a, kan thil tih ang zel rel sakin kan la awm dawn a ni tih thu kan kan thurinah hian kan nei a ni. Chuvang chuan engtik nia emaw chuan rorel nei kan la hmachhawn dawn a, chuta roreltu tur chu mi dang ni lovin Pathian Lal Isua Krista kha a ni. Chuvang chuan a thu kan zawm chuan rorelna hunah khan a hahdam thlak dawn a ni. Pathian ṭih nun chu a hahdam a, a muang a, a hmui ngil a, midangte tan malsawmna a ni ve ṭhin a ni. Pathian ṭih tak bulah chuan awm te hi a nuam em em ṭhin a ni. Tiro. Chu chu an nun te hi a tluang bik em em ṭhin hian a hriat a ni. Chu chu nakinah rorelna ni ah pawh khan chu chuan malsawmna a la eng dawn bawk si a. Chuvang chuan vawinia hian Pathian ṭih nun hi kan neih a ngai tak luh meuh a ni. Tin, Pathian ṭih hian lawmman a nei bawk a, a ṭih loh man a awm bawk a ni. Chu chu vawiina kan sawi duh langsar deuh deuh chu a ni bawk a. Pakhatna chuan Lalpa ṭih chu finna bul a ni. Chu fingte kung ka chang sarih kan hmu a. Tin. Chutiang chuan aw lal ih finna a nih thu hi hmun hrang hrangah kan hmu bawk a. Tin tha deuh mai chu an dil a, Jakob a bu khat changah hian mi in finna a tlachham em? Pathian hnenah dil rawh se tih. Ui hauh lo a pe thintu Pathian chuan finna pe dawn a ni a ti a ni. He thu te hi ka ti a hei vawiin a thalai zirlai te kan awm a, ka ngaihtuah thin a engemaw lai deuh khan ih kan zirlai leh kha kan zirlai te khan lo hre tawh ila aw tawngtai tuk tuk mai a Pathian hnenah hian finna dilin tha awm mai ngawt tih ka ngaihtuah hetiang tak hian ka lo la hre si lo a, mi zawng zawng hnenah ui hauh lo pe thin tu Pathian a pe dawn a ni tih a ti ni Jakob-a chuan. Chuvangin vawinia hian finna tlachham deuh niin ka inhria a, kan awm em? Chuvangin tho Pathian hnena i dil ang u tih kha kan sawi dawn a ni. Finna hnar chu Pathian hi a ni. Lal Solomon-a kan hria a, a tawngtai a ni. A tawngtai hnaah khan e hei i mite hnenah hian rawng eng nge ro ka rel thiam theihna turin finna leh hriatna min pe ang che a ti a. Pathian kha lawm em em mai a ni. E hausakna te, a inhmelma te tih hlum emaw khatiang lam dil lo khan Damreina te dil loin finna i dilin a lawm em mai tiin finna leh hriatna a pek a mi a dil bak a hausakna te ropuina te pek belh bawk a ni. Chuvang chuan finna kan tih hi Pathian hnena awm a ni a, mihring chuan tih tur chu kan nei ve lo tiraw lehkha thiam theihna te pawh kan tih tur chu awm a ni, kan zir a ngai a ni, mahse a tak takah chuan Pathian hnena mi ni heng hriatna kan tih te pawh hi. Chuvang chuan hlawhtlinna tur lam kawngah pawh hian Pathian ṭih chunga Pathian hre reng chunga kan kal a ngai a ni. Chinah khan kan han chhiar a, inhmaihtlawmna leh Lalpa ṭih man chu sum te, chawimawina te, nunna te a ni. Vawilia hian kan thlak hlel em em tih neih kan duh em em chu thil dang ni loin tuna kan sawi ho te kha ni mai a ni, sum te, chawimawina te, nunna te. Engvangin nge lehkha te kan zir vak vak? Hna tha tak tho te kan duh a, mi langsar tak nih te kan duh a, mi hausa nih te, mi thil ti thei nih te kan duh a ni. A dik a ni, kan tih tur a ni. Amaherawh chu a lehlamah a Pathian lam chhiah zawnga khami zawng ngar ngar a khawvel zawnga kan kal lutuk chuan tih fuh loh palh kha awm thei a ni. Mi zawng zawng hianin kan duh vek tuna kan han sawi ang kha. Sum te chawimawi te nunna te hausakna te thil tih theihna te kha. Amaherawh chu keini chu Kristian kan ni a, Isua Krista zuitute kan ni a, chuvang chuan kan nun hi a zik tluak tur a ni, a complete tur a ni kan ti ange, a thingbai tur a ni lo. Helaiah mi lehkha thiam deuh, hausa deuh te awm thei a, amaherawh chu Pathian hriatna, Pathian ṭihna nunna nei lo chuan ih a khingbai tlat ṭhin a ni. Ih kan vengah hian ka chik ka chik ṭhin a, officer lian pui pui te pawh an awm ṭhin, mi hausa deuh deuh te pawh an awm ṭhin a ni. Amaherawh chu Pathian ṭihna nun nei lo tu nun officer hausa eh mi hausa nun emaw officer lian pui pui nun te a awm lo em em a ni, nun dan a thiam tlat lo a ni. Eizawnna hliam zawng kan ngaih te, a zir sang lo zawng kan ngaih te pawh Pathian ṭihna nun a neih chuan Hei hi chu a thenawm pa kawngkhet in lianpui nei a hei a fing zawk a maw chu tih tur hian a rawn tlat thin a ni. Chuvang chuan Pathian ṭihna ah hian finna hi a lo awm tih hi a chiang em em a ni. Kan thiante hian an sawi thin a, tunlai khawvelah hian khawvel hi chen dawn ta ila engtiangin nge kan chen ang tih kha an sawi thin a ni. Chung an sawi thin chu nula tlangval nawm chenna mipat hmeichhiatna kan nih te, zu leh sa, zu mun hlimna leh ei leh ina intuihpuahna te, sum leh paia duhamna, hausakna kan tih, corruption, materialism kan tih te, khawvel ropuina leh thuneih duhna, power abuse kan tih ang chu, thuneihna ah hman sual a nen chu khatiang ang ho te kha khawvel chenna tur atana tha ber chu ni ta a ni. Khang ho zawng zawng a tilo. Thalaite zingah phei chuan ih khang ho kha kan rilru a awm thin a, ih eng nge ni han eng emaw deuh han ni ve a ka tiang tih thei a han awm te a chak awm ve thin a ni. Amaherawh chu khatiang ang zawng zawng kha Pathian duh lo zawng a ni tlat mai a ni. Chuvang chuan vawinia ih kan sawi tura hi chu Pathian ṭih nunah chuan Khatiang chi kha a leng lo a ni. Ih, sual kan han tih te pawh hi engtin nge maw ni aw han ti ta ila. Hei thuthlung hlui lamah chuan thusawm pek kan nei a, ah Pathian pakhat chauh a awm i, Pathian Lalpa Pathian pakhat chauh chibai bu rawh, milem ve suh tih te, nu leh pa chawi mawi rawh, awt suh, ru suh, tual khat suh, ui re suh, i veng te thil awt suh han ti ang chi te kha a awm a ni. Tin, thuthlung thar lamah te pawh hianin hmun tam takah khawp leh khawnah te in a awm a, a vanram luah lo tur te, zu ruih hmang te, inngaih ching te, mi duham te, ah khatiang chi tam tak kha a awm a ni. Khang ho sualna kha sual kan tih hi chu ngai ta mai ta ila. Hei hi vawinia kan harsatna em em thalai te pawhin a kan pal chhuah theih theih loh hi ni ta a ni. Chuvang chuan heng ho laka kan fihlim hi ngai si a. Bible ah hianin hei hei hero deuh deuh mai tih ngaihnawm deuh deuh mai an awm a. Josepha nun kan hre vek a, a pu Potiphar-a'n nupui a tum a ni. Naupang te la ni anga ah Pathian ṭihna avangin a tlansan tih kan hria a ni. Tichuan chuvang chuan Zela te tang a, a tawpah erawh chuan kha Pathian thuzawm a ṭih tlatna khanin hetah Aigupta rama Lal berah a hlangkai ta a ni. Farawn mumang a hrilhfiah a. Tichuan lal berah a hlangkai lal thut pha thut thu ah chauh lo chuan Faraw ai khanin a lal lo a ni. Thil dangah chuan a lal em em a tih kan hria a ni. Chuvang chuan Josepha nunah hian mipat hmeichhiatna a insumna a tlansanna nun kha eng nge ni ih lawmman Pathian a ṭih lawmman kha a hmu a ni. Tin Daniela kan hre leh a. Daniela chu Juda saltang a ni a, Babulon lamah an tang a, tleirawl te ni thiante nen. Hetah Juda sakhua Pathian nung betute ni chu chuanin Lal chaw leh a uai duh thin te chuan intihbawlhhlawh loh a tum tlat a. Lal chaw tui hmer leh uaiin zu leh sa leh ei leh in maw ka tih nuam chenna khan intihbawlhhlawh loh a tum tlat a tih kha a thinlung a awm tlat a ni. Chu chu Pathianin a hmu a, tichuan Daniel-a kha finna a pe a, kan hria a, mumang hrilhfiah theihna te pawh pe ta a ni. Chuvang chuan hetah ram bung a, eng nge ni, ram bial pumpuia rorel tur leh mifing zawng zawng te chu a hotu-ah a dah ta a, amah leh a thiante nen an Pathian ṭih man kha hetlai hian an hmu, an seng a ni. Tin, Nehemia kan hre leh a, Persia kha mi Babulon lal hnuah lal Kuran, Babulon lal rawn a rawn hneh ta a, tichuan Persia lal ram hnuai an awm ta a, Artaxerxes an ti a, lal kha mi kha a no hlantu a ni a, ih Nehemia hi eng nge kan ti ang aw, vawiinah chuan kan Prime Minister te hian an ei tur te, President te hian a test tun awm thin a inti a ni, a thianghlim tawk em, turin an lo hlai palh em tih te kha an lo en thin, an pawimawh em em a ni, khatiang deuh kha a ni maithei e, Officer lian tak a ni ti ta ila a hriatthiam theih awm e, Nehemia hi Bunga chang sawmpangah chuan. Nimahsela, tunhma ram awktu mite lakah an lo hausa hle mai a, tangka sekel 40 tiam loin an chhangte leh uain te an laksak thin a. Chu mi a hnu hmanah an chhiahhlawh te chu mite chungah a intihlal hle mai a. Nimahsela, kei zawngin Pathian ṭihna avang chuan chutiang chuan ka ti ve lo a ti a ni. Helai kan hmuh chu sum leh pai duh sela chu khami a rorel sak te ah khan a la teuh teuh ve thei a hma mite ang khan. Tin, a chhiahhlawh te pawh an inti lal em em a ni. Mahse, Pathian ṭihna avangin Nehemia chuan ka ti ve lo a ti a ni. Helai hian sum leh pai materialism lama tlan loh zia kan hmu thei awm e. An chhuanawm tak zet zet a ni. Kan thianpa pakhat khan a pian thar hlimin hmanah tiang deuh hian a sawi a. A mak ve ang a ni thil chhut dan hi. Khawvel hi malsawmna pathum a awm a ti. Adama malsawmna. Adama malsawmna hi chu Pathian malsawmna a ni lo. Pathian rin pawh a ngai lo. Hindu pa pawn Muslim pa pawn thahnem ngai taka hna thawh a lehkha zir chuan malsawmna kha hmu mai ni ka ti a ni. Chuan pakhat leh chuan Setana malsawmna. Setana malsawmna nuam awlsam lutuk a hnathawh ha ngai lo reng reng. Pakhatna bank rawh. Bank erawh hi la zan khat thil thu ah hausa thut mai dawn ni teh tin ei ruk te pawh a ti ang tikhan ama rawh chu a ti. Setana malsawmna hian kum 30 chiah daih a ti a specific tha khawp mai. A kawk a sawi en rawh a tia a hming kan sawi chuan in hre dawn sia kan ram politician lar deuh mai pakhat sawpa sawi en rawh an hausa thut mai kum 30 chiah daih a ti a tak tak a ni nge mawni kan kan la hre chiah lo tin pakhat leh chuan Pathian malsawmna Pathian malsawmna chu a lo kal fak fak mai a fir khawp mai a ti. Amah chu tute fate tute tute tuchhuan thlengin a daih a ni a ti thin a, a mak ang reng hle mai a. Pathian malsawmna chu a zik tluak a ni a ti a ni a Naniel chu. Thuhriltu ah khan amah tilungnitu hnenah chuan finna te, hriatna te, lawmna te a pe si a. Misual te erawh chu Pathian tilungnitu hnena la pek chhawn tur lak khawm leh chhek khawm hna a pe zawk a ni a ti. A mak a ropui hle mai tur. Pathian ṭihtute a tilungnitu te hnenah chuan finna te, lawmna te, hriatna te a pe a. Amah ṭih lotute hnenah erawh chuan a ṭihtute tan an lo la khawm a, maw? Anmahni pek khawm leh turin a lo chhek khawm tir a ni. An hausakna te kha a zik tluak dawn lo a ni. A ṭihtute, Pathian ṭihtute ta vek tur a la ni tihna a nih chu. An sawi ṭhin a, hei Mizo hei Aizawlah te pawh hian an ti kan hre ve chiah lo keini chuan kan la naupang deuh a. Tun hma mi hausa tak tak kha an in leh lo te, an sumdawnna te kha enkawl zuitu tur te an awm tawh lo a, then chu an fate rawn ro chungtu tur te pawh an awm tawh lo a, mi dangin an rawn enkawl sak tawh a ni an ti a ni. Chutiang deuh te pawh chu thil awm thei a ni dawn te pawn a lang a ni. Chuvang chuan Pathian ṭihna hian malsawmna a keng tel a, Pathian ṭih nunah chuan malsawmna zik tluak a lo thleng ṭhin a ni. A nih leh sual kan han sawi thuak thuak a, helaiah hian thufingte bung 60 chang rukah chuan Lalpa ṭihna in mi in sual a kalsan ṭhin a ti. Tin, thufingte bung riat chang 13 ah chuan Lalpa ṭih chu sual huat hi ni a ti bawk a ni. Sual chu kan sawi tawhna chinah khan thuthlungpui lamah chuan kha thusawm pek te a awm a, thuthlung thar lamah chuan lo strict leh zual te pawh a ni mai thei a, khatiang chi hrang hrang kha a awm ta a ni. Tin, Jakob-a bung khat chang 13 14 15 thu ah hian ti hian a inziak leh a, kan chhiar leh ang a, Tuman thlemna an tawh laiin Pathian thlem ka ni ti suh se, Pathian chu sual thlem rual a ni lo, amah pawhin tumah a thlem ngai lo. Nitin mahni chakna a kawi bo leh hi pan awm chuan thlemna an tawk a ni zawk e. Tin chakna chuan no a pai a, sual a hring thin a, tin sual chuan a lo puitlinin thihna a hring thin a ni, a ti a ni. Sual kan tih hi kan hria a, amaherawh chu pawn lam atanga midang ina min rawn nawr lui a, kan lo tih hi a lo ni chiah lo deuh pawn ang lang. Keimahni chhungrila kan duhthlanna kan chakna maw eng nge ni? Khami na kan awm khan sual a thlem ka lo awm mai thin a ni. Chu chu Pathian ṭih nun nei tak tak lo tan chuan a harsa em em mai a ni. Khatianga han tlansan ang kha. Amaherawh chu Pathian ṭih nun nei erawh chuan Lalpa ṭihna vawimin a sual a kalsan ṭhin. Lalpa ṭih chu sual huat hi ni tih a ni. Chuvang chuan miin Pathian ṭihna nun a neih tak tak chuan khang sual te khan rawn bei ṭhin mahsela chu Pathian ṭihna vang chauh chuan a kalsan thei dawn a lo ni. Lal Davida nunah hian chiang ber kan hmu a. Lal Davida kha lal ropui tak mai a ni a, Pathian pawina ka thinlung ang pu mi a tih hial a ni. Chuvang chuanin ah Pathian thu awih tak a ni. Amaherawh chu a tisual ve hlauh mai ni te ru kan hria a, a tisual ve hlauh a ni. Mi nute ui rei a, pasal a thah sak a. Tin, Pathianin a duh hauh loh a mite chhiar chiam bawk a ni. Kha kha Pathianin i tisual a ni tih a hriat tir nghal chat chat a, chutah chuan a inchhir a ni. Pawi ti em a ti nawn tawh miah lo. Amaherawh chu a inchhir a, a tih nawn tawh miah loh kha a man chu a tel tho a ni. A man chu hmu tho a ni. Vawiin hian kan pian thar hma, Pathian kan hriat hma kan tihsual te pawh kan pian thar san tawh a nih pawn khawvel danah hian a man hi kan tel dawn hrim hrim a ni. Chu chu a chiang khawp in ka hria, keimah ngei pawh hian ka hre chiang khawp mai. Nu leh pa te ka hrilh ngam miah lo te, ka nupui fanau ka hrilh ngam miah lo, ka tih sual palh. Min vawna em em chu zana ka mut theih loh phah thin te pawh awm thin a ni. Chuvang chuan. kan tuh rah hi kan seng dawn a ni. Sual hi kan kalsan loh chuan tih a chiang heng ka hria kha kan sawi lang mai mai duh a. Lal Davida pawh mi nu i reh a, a a fapa ten a fanu te pawng sual a maw ti khan khaw eng lai ngeiin a a a fapa ten a nupui ten nupui a ni. Tin Pathian duh loh zawnga mi a chhiar vak khan ni khatah mi sing sarih a mi te khan thi a ni. Chuvang chuan ih khawvelah hian Pathian kan ring emaw ring lo emaw, kan piang thar emaw piang thar lo emaw, Pathian thu kal dan khawvel kal dan a nia kan turah hi chu kan seng hrim hrim dawn a ni. Galatia bung chang nga ah khan mila thei apiang chu mi vek chu seng dawn si a ti a ni. Chuvang chuan vawiini ah hian Pathian ṭih nun kan neih chuan malsawmna kan hmu ang a, Pathian ṭih lo nun kan neih erawh chuan chumina a ken tel chhiatna chu kan kan tawk dawn a ni, kan chang ve dawn a ni tih hi a chiang em em a ni. Chutiang tur chuan vawiini ah hian Thalaite zingah kan han insawm ti ta se la, he kan khawvel hun hnung tawh lamah hei thil chi hrang hranga enjoy mai tur te pawh tam tak a awm a ni tiraw. Kan smartphone teh deuh te ah te hian eng nge ni design hnuaiah tumah min hmuhpui loin kan duh duh khawvelah kan kal thei ni tiraw tawn a. Pathian rem tih loh zawng te pawh kan khawih chiang thei a ni. Kan nu leh pan min hmu miah lo. Kan thiante pawn an hre miah lo. Amaherawhchu min hmu rengtu Pathian a awm a ni. Pathian a awm a, ani hian min hmu reng a, kan nun min judge dawn a ni. Engtik ni emaw chuan ro min la rel chak dawn a ni. He khawvela kan awm lai kan thil tih ang zelin ro relna kan la tawk dawn a ni. Chuvang chuan vawinia hian Kristian nula, Kristian tlangval te hianin kan hmaah hian Pathianin thil ropui tak, thil tha tak hi min dahsak ang tih ka ring a. Amaherawhchu. He kan nun hi kan uluk lo a, Pathian hrihna nen lo a nun hi pawlah tak kan hman chuan kan nih tur ang hi kan ni zo dawn lo a ni, kan ni pha dawn lo a ni. A then chu i officer ropui tak tur te, pastor tur te, kohhran rawngbawltu tur te, ram rawngbawltu tur te pawh kan ni mai thei. Mahse chutiang tak kan nun kan fimkhur a, uluk tak kan hman loh chuan kan ni phak lo thei a ni. Kan velah hianin Lal enkawl a awm a. Kan upa hian Sunday school a kai tha peih lo lutuk a, eng Sunday school ah hian a kal leh lo ang chu maw an tia vawi khat chu hei ka kal a rawn ti a, kan upa khan nang hi chu awi hming te that teh lul nen Lal enkawl ah hian a lo ber ah pawh pro pastor tur hi chu nia mahse zel ah hian i tang i tang mai a ti khatiang deuh khan i Pathian hianin kan hma zawnah hian thil tha tak kan tan hian min lo ruat sak ang tih a inthei a. Chumi va ngai hawnga va thleng tur chuan taima taka Pathian ṭihna nun nena kan nun hi kan hman a ngai a ni. A nih loh chuan kan nih tur ang kan ni pha lo thei a ni. Tichuan a tawp dawn lamah chuan hei thalai te kan ni a, kan that lai hun hi a rei lo em em a, kum li kum nga han hi han han thlir let ula a lo zo duak duak mai a ni. Kum 2020 February ni khat zanah khan ih Mizoram House Vasant Vihar ah sawn KTP program kan nei chutah chuan thalai te kan nun a rei lo zia ka sawi a, minute 15 vel hi pawh a sawm a chi lo awmin ka hria a dan chu kan awm tawh pawn ka ring lo hei chu kum li vel chauh a ni a, helai pawh khang lai thalai kan awm tawh mang lo then chu kan haw a then chu tikhan kan lo ni tawh a hun hi a rei lo lutuk a ni chuvang chuan he kan that lai hun hi a rei lo em em mai a fimkhur taka uluk taka kan hman hi ngai a ni. Thufing chuan a tia, Vawi khat i kal pel a, i va hmuh mihringa kha chhe takin va treat reh reh suh. A chhan chu va kal pel va let leh a e min ngaidam rawh ka tisual a ni tiin a hun hi i nei tawh lo mai thei ni te a ni. Chutiang chuan kan nun hi fimkhur em em a ngai a ni. Siam that lehna hun hi kan nei tawh lo mai thei a ni. Chuvang chuan tun hun hi tun zel hi pawimawh a, Pathian ṭihna nun nena kan hun hi kan hman a, Pathian duhzawng eng nge ni? Pathianin hei hi a ṭha ti a ni. Bible-ah hei hi hetiang tur hi lianin entir an thalai te khawvelah chuan hei Delhi te kan awm a, khua te lum em em mai a kan vah chhuahna te ah thian ka ruai lai a ni va in khaw kal lawk a u beer vawt te pawh in va in ang u hmiak han tih chiat te pawh kha kan tawk thin ka ring a ni. A beer vawt in hrim hrim kha chu sual a nih ka ring miah lo a, vanram kai lohna pawh a nih ka ring miah lo. Amaherawhchu nun thlah dahna nunah khan min hruai thei a ni. Vawi khat tih zauh tawh chuan a lehpek a hring zel a, a lehpek zelah khan. Chuvang chuan kan nun hi fimkhur taka kan in en a, keimahni leh keimahni pawhin kan in judge fo ang a, Pathian duh zawng a ni em? Isua ni se ti angin. Hei hianin eng zawngin nge lawmman a nei ang, a tha zawngin nge tha lo zawngin tih kha kan in teh fo a ngai a ni. Pathian ṭih chhun neitute chuan Pathian an hmangaih tlat a, harsa lo takin a thupek an zawm thin a ni. Pathianah rinna an nghat reng a, a mamawh hunah Pathian a ṭanpuina a pe mai thin a ni. Sual an hua a, an tlan bo san thin a ni. Pathian chawimawi nun an nei a, chu nun chuan mi dangte Isua ke bulah a hruai thin a ni. Chu chu Pathian ṭih nun chu a ni. Vawinia hian Pathian ṭih nun tak tak a nih tina turin tiva tawpin ṭan la ila, ṭawngṭai te, Bible chhiar te, ringtute zinga inpawlkhawmna tel fo te kan nun ti chaktu a ni tih kha ka hre thar leh ila a ṭha ang e. Chu kan sawi tel a, Pathian zah tan rawn insawi hre rawh se. Amen.